Hei rawtuai kan khawrh a, hei unau pazo muana a nia hei unau Pakima khu kawr var ha hi unau Parinfela a dum khu unau Pasangpuia hei mau bul pakhat ah hian a ni lo khatiang khan an chiri awm ngai lo. Hei rawthuai hei heti lai mi pawh a pawi lo hei em khu a pawi lo chem kha a zang a maw tunah one two three aw a tlang deuh ni kha i khawih na kha a thlang a thlang deuh lo hi ra ui sa tik lo mala aw aw a sat hnem tawh khawp mai maw um la thei ta e ral leh lamah kan kal dawn a diak lo vang hei a diak lo lo kawr rawh a Pazomuana hei a kal dawn. Hei tah hian kan phei dawn a ni chi P_S_M in rawtuai ang khawrh chakawk te pawh zawn peih chuan awm ang mawni. Kan rawn ti lang leh zel ang saw te chu. Unaupa lawm ten hei rawtuai ni nang nau tak tuai a ti mek a hello hawi teh le hei unaupa lawm te a nia a chem hman te a ngil tha a a kut hi ngil a. Ani hi khawi atangin nge kha Kolasib Depko chuan hei unaupa fela sakawr tui chhun lampang in lo hriat theuh tan lung a rem thiam em em a lung lo pawh hei a thiam a ni rawtuai khawrh te hi hei a thiam upa kima a hmel reng reng pawh hi pa a ni nghal tih kha a hriat chu pakima hmuihmul leh khabe hmul la zuah lo mah mah. Hetai kan tir koh Sangpuia zawl nuam tunah hianin a zuk thut hmun ah zawl nuam zawl nuam lam a awp mek a tunah hianin tunah rih chuan rawtuai a thut chilh a ni a naute ho pawh a ngai ve tawh khawp ang a rilru ah te pawh a awm ve nasa ang kei chu hei ka lang ve thei lo a cameraman hi hei Zomuana hei P_S_M ka zirlai pui te vek an ni hei Ramhluna Ramhluna Chaltlang bial unaupa Lawmte te unaupa Kima te leh unaupa Fel te hi. Kumin an chhuak dawn a keini chu tiang sul hnu kan nut chhiah ve a ni. Engna palawng ten min ngai dawn tuk a maw? Ngai dawn e. Nakuma eng eng kan rawn dang aw ei tur hi. Ngapi dai la thang. Hei den tur atan chu. Ta kum kum tin kan rawn dah thin a maw? Ni a ram helai hi. A rawn kal ve chak a, a rawn kal awm erawh ka tih kha a phur phur ah tang mawle. A fel. Hei an bul velah an rilru an nat leh nat loh ngaihtuah lo a tawngkam tual lenga kan hman te hi an rilru hi lo na ve duh maw. Hei kan rawtuai khawnna khi khi upa kima tah khian unaupa fela hei unaupa zawng thosi chu thosi chu duhthusam in a tam. Inven sen a ni lo hei chak ai khawrh kan tum a eee a vang ngawt ang hei tui pawh a awm lo hi lung khaw ro ni. Mi confi leh fi lo aw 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 tui in tur hi Zomuana'n a ak daih hei kan rawtawi khawr chu nia. E pasal pasal tha pawh ni pasal pe Burma sumdawng Rawtuai kan khawrh zo chiah a vawiin ah hian upa fela ho in upa kima ho in kan hna kan tawh a hei heng te hi mahni tan ni lovin aw mahni tan ni lovin. Sawizel rawh. I rawtuai khawt ni khan tih lan. At aw ti hian min rawn la leh chiang an sawi chhun sawn ang e. I mahni tan a khawrh lovin tunah hian i pawl tan school tan a ni student zirlai kan zirpui te tan a ni okay. A tawk e i tih hma chu ka dah dawn. Tunah hian hei tuikhur hnarah an thleng leh tawh a pakima pawh kekawr te lang meuh khawpin a hei naupang lawm te thusawi a hawi rawh le sermon hi ngaihthlak a nuam a nia. Tlangval hei hei pa pa mahse an in kawngka an rawn pel a tlangval leh tho cameraman pawh tlangval la tlangval keini pawh hei tlangval pathum kan awm unaupa lawm te chu a tlangval lo thut thei bawk a kei chu plural.